Awle, he channel RC a chhangte run tih hi i lo la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve ang che. Meipui pasal tha hrang ruma ziaktu Vincent Pachuau bung 25 na. Bung hmasa lamah khan hrang ruma te ho Khauchher ngaw chhunga Luangzawl tlangval te nena an inbeih hlan khan hmelma lam pasal tha pasal tha Bilthanga leh ho te khan khaw chhunga awm dar tleipui an lo ru chhuak daih mai a nih kha. Khatiang khan an hriat ve leh hrang ruma te khan um zui leh nghalin dar tleipui mantu te zinga mi thenkhat inthen dar te kha manin an hotu pa ber pasal tha Bila erawh an la man fuh lo tlat ngaithla zel teh ang. Tichuan hrang ruma te pawh hmalam pana kal leh par parin khawi emaw laiah an pasal tha in rawn fin leh a tum thu kha an hre tawh bawk a, fimkhur pawh an fimkhur tlang hle. Ni pawh a her bawi tawh a, lunghmun ti deuh rep rup hi thlengin chu lai an han lut chiah chu hrang ruma a ngaih tha lo tlat. A chhan pawh chu lai chu mi pakhat tan pawha mi 20 khat lo dan char reng theihna tur khawpa in lam bunna remchang kha a ni tlat mai. A thiante chu fimkhur turin a han hrilh a, hmalam bawk chu an pan leh. Lunghmun an dai chhuak tep tawh ang tihah chuan hrang ruma han hawi let zawk chuan lungphena tu emaw tlum lut zawk hi a hmu a. A thiante chu bawk nghal turin a au that. An bawk fel hman chiah tihah chuan an hnung lam atangin silai hi a rawn puak thuai mai. Thanpawra inphenna lung chu a khem sawk. Rang takin an kap let ve nghal a, mahse kah fuh erawh chu an nei bik lo a ni. Hrangruma chu an kal zelna tur lamah chuan chak taka tlan pheiin lung hmuna han chhuak chiah chu chhak lamah thui fe a tlan leh a, a veh let tan ta. Lung hmuna luh leh chuan lung lian tak pakhat chu helin a veh phei zel a. Thlang lama han hawi thlak chuan a thiante pawh chu a zuk hmu thei tawh. Fimkhur tak chuan tu emaw tlum luh zauhna lam chu a pan leh ta a. Pahmei thlam tia vel zet tur lung lo ding luah mai chu eng tin tin emaw lawn kaiin bawk phek deuh thlar chunga han dak chhuak chu a piah thlang deuh hret sia mi pakhat lo thu tawm deuh chal chu a hmu ta a. A silai chuan muang changa han tinin a hmet puak zui thuai a, chu pa pawh chu a ṭe thawt a let nghal tawp mai. Chutah silai han sawh leh te te in a mikah pa mut hlawm reng na lam chu fimkhur takin a pan leh ta a, a zu thleng chu a lo thi chiang tawh hle. Midang an la awm leh awm lo a han bih kual viau pawh a, tumah hmuh a neih tak lovah chuan chu pa silai chu la in a thiante chu han au a. A thiante chuan a thiante pawh chuan mak an ti deuh nge ni an rawn dak chhuak mai lo. A han auh nawn leh takah chuan Thanpawra rawn ding chhuakin, Kan rum vut vut a thin hi chu aw, engtia khalai daih a lo awm hman nge maw i nih chu le? a rawn ti a, hrang ruma pawh nui sup. A silai lak chu naute zinga pakhat chu han pein, Tikhan nei nghal la, tangkai takin i hmang zui dawn nia tiin Fungki leh silai mua lak te chu a pe a. Chu tlangvala pawh chu a lawm hmel kher mai. Pasal tha lai awrh a chuan, Ruma, tihian luang zawl chu kan pan ngat ngat mai dawn em ni? a ti a. Ni mai e, kan mi um pa pawh hian a pan ngei ang. A theih phei chuan lo thlen khalh ila, lo bar a khai a nia ka duh ni. Pui kha zawng a chunga thil tha lo thleng tur lakah chuan a inveng zo em em ang, a lo ti a. Pasal tha lai tlawrha chuan, Chuti chu a hnuk hnai lam zawng aw tiin hma hruai ve ta thung a. An tha tha tlang bawk a chak pawh an chak par par hle mai. Nia tlak meuh chuan thui tak an kal tawh. Hmun rem laiah zanriah tur bawlin bar nghal mai lo chuan an fun a, an kal leh par par zawk a. Zanlai pelh rawk thlenga an kal hnuah chuan hmun rem deuh laiah chawlin an chawfun te chu an bar zui ta a ni. An eikham hnuah chuan reilo te muin a tuk leilung lan hnu deuhah an che chhuak leh ta a. Chutih laiin Pasalṭha Bilhthanga pawh dar tleipui hruai chuan hma lam a pan ve zel a. Ani dar tleipui lah chu a ṭang buai kual peih vel lo nge ni thuawih takin a kal ve hnak hnak zel. Chhun enga Pasalṭha Bilhthangana dar tleipui hmel a han hmu chiang chiah chu hmelṭha a ti ve tak zet. Mahse Pasalṭha Bilhthanga hi hmeichhe lamah a hlei teh vak lo va, an duh lo chung sual luih te phei chu a duh zawng a ni ve lo tlat a ni. Mahse tuna kianga hmeichhe kal erawh hi chuan a hip ve deuh a ni ang. Ngaihtuah loh loh tur a ngaihtuah ve lek lek zel. A naute fina tumna hmun an thlen pawha thawm engmah a hriat tak loah chuan ruahmanna dang neiin Luangzawl lam pan tlang tawp mai chu a tum ta a. Dartleipui chu biak a han tum sa teh thin a, ani lah lungtum biak tum ang chauh a ni mai si. Chutianga hmeichhe luhlul chu biak zui zel pawh tum tawh bik lo. Ngawi rengin a kalpui ve ngar ngar mai a ni. Ni pawh khawthlang lamah her bawi tuang tihah chuan Darteipui kal lai chu dingin a thu ta hnawk mai a. Pasal tha Bilhthanga chuan, Khawmuang hauh suh, ka hnuk thleng tho tho vang che, tiin Dartleipui chuan thip taka lo melh let chungin, Ka kal peih tawh rih lo, a rawn ti ta a. Pasal tha Bilhthanga pawhin awm a ti ve deuh nge ni? A tha e, rei lo te kan chawl ang, tiin thut hmun chu a rem a. A vaibel phawrhin a beng nghal nuap nuap mai. Vaibel te a zu kham hnuah chuan, Ti rawh le, ka la hun leh tawh e, tiin chhanna dawn tak si loah chuan Dartleipui lama va hawi chu a lo muhil hi a lo ni a. Nui sukin kaih harh pawh tum ta bik lo chuan a thut hmunah mai mitchhing zui ve ta ngawt. Eng emaw chen chutianga an awm hnuah chuan khua chu a lo tlai lam ta bawk nen. Dartleipui muhil lai chu kai thovin kal an siam leh ta a ni. Ani Dartleipui hian an rawn zawng leh ngei dawn tih a chian em avangin a hlau vak lo tlat. Chu bakah amah hruaitu pasal tha hian khawih a tum lem lo bawk niin a hria a, chu chuan a ti muang ve pakhat bawk awm e. Thui thawkhat tak an kal hnuah chuan kawr kam rem laiah riakin riah buk tur pasal tha Bilhthanga chuan zarin faisa chhum tur kha an nei bawk si lo va. Kalpa a khawhhlum vahrit pahnih chu hem hminin an ṭam hnem ta ngawt. An kal chau bawk nen khua thim fel meuh chuan an muhil dun sak sak tawh. Hrangruma te pawh an chak par par bawk a, kara zan hi an riah leh meuh chuan a hnuk hnai lam zawh an ni bawk a. Luangzawl khua pawh chu an hnaih tawh hle. Thanpura pawhin dawt a hmuam tawh rih loh nge ni a chhak chhuak zo tawh tih pawh hriat ni suh a ngawi hmuk reng mai. Buaithlak ta ber erawh chu a pa te ang maia rul a hlau em em hi a ni. Khatia lunghmun an pelh hnu lawkah khan thui pawh an la kal hman awm lo ve. Rul ngan lian zet mai hi a kalna turah tak rawn tleng zul zulin Ani Thanpawra hmahruaina han hmu thut mai chu ril tla rakin a rawn rak chiam mai a. A hnunga kal sang ṭhianga kuah chung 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 chuan, Phung rul a lena len dan saw, kei chauh pawh hi min kham lovang that thuai teh u. In thah loh pawhin vaw hlum ngei ngei ang che u, a ti a. An tlangval hruaite nuihza lutuk chu an let tawp tawp mai a ni. Hrangruma chuan chutiang taka a thianpa ti thlabartu chu a lu leh lei inkilh chat chuan thalin a han kap a. A mei lam la che ngual ngual mai man mai a han tum chu, Rum vut man hlek suh, a mei lam khan a lo chu pal reu reu ang che, tiin ngam leh ngam lovin Sangṭhianga phen aṭang chuan a va bih leh duk duk ṭhin. Ani Sangṭhianga nuihza leh ngei deuh bawk si chuan, Engah nge maw i vaihlo fun tia awr hlava chutiang taka i rak chiam chu le? Khua kan let hunah Zawlbukah ka sawi chhuak ngei ang, a ti a. Thanpawra chuan, Sawi dawn pawh ni la, kha a thi tawh em? Khatiang thil kha ka duh miah lo va nia, a rawn ti leh chu tlangval ho chu an va han nui ring tak. Pasalṭha Laiawra chuan, Ni e, hlauh zawng hi inang lo thei deuh mai a nia. Kan thuam khua kan kawmthlang pa ṭhin pawh sazu note piang hlim nem nuak mai hi a hlau em em a. Nipui laia ama thei saum a han khawih fuh chang pawh hian rak thawt chang zuk nei a an ti leh phei chu. Tlangval ho lei bengin an nui tlawr tlawr mai a ni. Hrangrumana rul thah a vawm bo hnuah chuan Thanpawra chuan, A dang a la awm em? Han bih kua leh deuh teh u. A khua ang te hian an lo awm khawm ang e, a ti zui leh hram a. Hrangruma chuan, Hlauh tur a awm tawh lo ve, a khua ang chuan an lo awm lo tur ah ngai ang. Nuih sup pa tiin an kal zui leh ta a. Thanpawra la ṭi lutuk chu Sangṭhianga chuan tih ṭhaih leh chak hle. Mahse fiamthu pawh a tih ṭhaih mi niin a hre ta lo bawk nen tih ṭhaih loh chuan a hma a kal ve ta zel a. Chumi niah pawh chuan ni danga an tih thin dan ang bawkin tui hnaihna laiah zanriah tur bawl lawkin funin zanlai pelh rawk thleng an kal leh. Luangzawl ram chhung pawh chu an lut thuak tawh a. A tuka nilenga an kal leh chuan zan mut reh hnuah Luangzawl khua chu thlen theih mai an inring tawh a ni. Chutih laiin Luangzawl lal inchhungah pawh an pasaltha te rammua chhuak te chanchin lo chu sawi tur an hre meuh lo a ni e. Ruamzawl lalpa Taikawnga chuan, Kan tlangval, kan pasaltha leh tlangval te chuan hnehna va chang thei tak ang maw? Naktuk lamah chuan chin pawh kan hre thei tawh turah ngai ila. A chak lo zawka an va tan vaih chuan hmawngkawn ho hian anmahni beitute khua hi an luhchilh leh ngei ngei thin. Chuvangin lo inrin deuh pawh tul ngei ang. Mahse chin han hre phawt ila kan awm zel dan tur chu a chiang mai ang, a ti a. Tualte Lalzaruala chuan, Kei, Pasalṭha Bilhthanga hova che chhuak an ni a, hnehtu zawk an nih ngei ka ring e. Ka pasalṭha khualkaia a la tel ve zui leh nghal a, a ral bawh tawhah tlawm an la nei ngai hleinem, a lo ti a. Chutianga pasalṭha dah sang bik kher chu Mualpui Lalrochhuaka chuan a lo la na deuh nge ni? Nia, i pasalṭha kha chu a huai bawk a ni ang a, a nupui a ngam lo tih thawm ka hre tlat lo tiin a nui hak hak a. A unaupa tho Thangpuia chuan, Ekhai, nupui ngam loh te chu sawi kai chi pawh va ni lo chuan, ka pasalṭha Thangtleua pawh kha a nupuiin zan thum ngawt a hnawt chhuak a ni lawm ni? lo tiin a nui dar dar mai. Luangzawla Ngurliana chuan, Kei pawh ka nupui hi ka hlau viau a nia, zan lama na lam min chhawn ang tih hlauhawm deuh asin a lo ti a. An pa ber Taikawnga chuan, Ekhai, nupui lam sawi hun pawh nih loh hi. Kan tlangvalte chin naktuk lama kan la hre lo fo a nih chuan lo inpuahchah deuh a sual lovang a ti a. Lalngurliana chuan, Tlangval ka ngah tawh vak si lo va, in tlangvalte sawmnga vel theuh kan chah mai dawn em ni ang rawn tiin Laltaikawnga chuan a sual lo mai thei. Nehna changa an lo kir ta ni leh lo lawmtu kan tam tih na ni mai alawm lo tiin an tlangvalte rammu chanchin ngawt chu sawiin an ti ti a. Lalngurliana upate tan pawh tawng vena hun a awm lo va ni ber mai. Tichuan, Hrangruma te pawh leilung lan ruala te chhuak leh nghalin an tha a la tha tlang bawk a. Nilenga an kal leh hnuah chuan lui kam rem zet thlengin zanriah te an bawl leh sang sang. Sangṭhinga nghal tuai kah a hringa an ah chu an siam a. Han pawra pawh a rul hlauh kha reh leh tawh tih hriat takin a ri leh lung lung tawh. An chaw leh sachhuma hmin hnuah chuan khuan hlat vak tawh lo bawk a bar nghalin an ei tam tlang kher mai. Thanpawra chuan, Thiang Lulian nula lam hi melh ve tawh teh, i kum leh pumrua en pawhin lawm nu nghet nei rual i ni tawh. Chawthial tul tul chung chuan a ti a. Sangthianga chuan, Nang pawh nila neih bik chai loh kha, Chawnglawi khua bawi nu bak a hmeichhe bulai la awm pawh ka hre lo ve a lo tiin an nui ham ham mai. Thanpawra chuan, I hmuh loh lamah hian enge ka chin i hre ngawt em ni? Ka pa min ti tur hi hun han liam leh det sela an awm fur mai thei asin, a lo ti a. Sangṭhiang awih lo lutuk chuan, I leili lah hi a ṭha nek bawk si a, ka lam ṭangin hi kawng lehlamah chuan a ṭha ngawt mai. Ni lo la chu min chhuah che thei dawn em asin, a lo ti ve thung. Thanpawra chuan, Dawt a ka puh chhiat loh nan che ka hnung hi uluk takin zui mai rawh, a rawn ti leh a, an nui hak. Titi pah chunga ei zelin duh tawk an ngah meuh chuan an chawchhum leh sachhum pawh chu an fai hneh kher mai. An puar tlang bawk a nia nge an irh uk uk hlawm mai a ni. Zanriah an bar kham hnu rei thawkhat tak an chawlh leh takah chuan kal an siam leh ta a. Lenghnawt ar khuan hnu deuh feah kawt chhuah inpal thlengin Thanpawra chuan. Kan lut tlang nghal pawp mai dawn nge nia chin kan bih hmasa te te ang a ti a, Hrangruma chuan. Lal te an la mu kher lo mai thei a, an ti ti ngai thla phawt ang u. Pui te hi an la thleng kher lo mai thei a, an rawn thlen hma lo tih ral khelh viau chu a fuh lo mai thei a ni a ti a, Pasalṭha lai awrh a pawhin. A dik a ni. Pathum velin khua dai lut ila lal in thawm chu kan ngaihven dawn nia. Midangte chu heng lai hnaiah hian kan lo awm mai a ni ang chu tiin pasal tha lai awrh a. Hrangruma leh Phirthanga te chuan khua chu an dai lut ta a. Thawm hriat tur a tam lo kher mai. Lal in an thlen chuan an la mu lo tih chu mei en danah chuan an hre thei mai a. Inhnuaiah chuan lutin inchhung lam thawm hriat tum chuan beng chu an han dawh a. Mahsela an hriat duh lam reng reng an sawi si lo. Rei tawk fan ngaihthlak hnuah chuan tute mahin khua chu an la rawn dai lut lo tih chu an hre ta a. Thawm dim takin an thiante lo nghahna lamah chuan an kal leh ta a ni. Kawtchhuah lungdawn va thlen leh chuan an thiante pawh chu an rawn lang nghal phak phak a. Pasaltha Laiawra chuan an thuhriat tlangpuite chu han sawiin, Heti a nih chuan Pui leh amah hruaitui kan lo chan chhuah phawt a ngai dawn a ni. Helai lo chan ngawt chu him dawn lova kawtchhuah hmu pha tho si. An rawn zawh ngei tur laiah kan lo chang dawn nia, tiin Thanpawra chuan. Ani chuan zanin chu engtin tin emaw kan tling tla thei mai ange. Naktuk khawvarah tawmna mumal deuh kan zawn a ngai dawn a nih chu, lo tiin sang thianga chuan. Aw, i kam chhuak tawh a tha pawl tak a nih chu, a lo ti a. E, ka kam chhuak hi chu a dik thlap zel mai a nia, tiin Thanpawra chu a nui vur vur mai. Eng dang mah sawi tawh lo chuan riahna tur melhin an che ta sang sang a. Kawng tum hmuh theihna lai hmun rem deuhah chuan riakin a tuk zingah leilung lan hma deuh hlek a thovin leilung lan hma tuk thuan bawl peih hman tumin an che leh vat vat. Leilung a rawn lan fel meuh chuan an inpeih fel leh at tawh a ni. Chutih laiin Pasalṭha Bilhthanga leh Dartleipui pawh chawhma ṭha zet an kal hnuah chuan khua pawh an rawn hnaih viau tawh ngei ang. Dartleipui chuan Hmawngkawn Pasalṭha tena an rawn um ngei a rin tehlul nen an thawm ri va eih hriat tur a la nei bawk si lo chu mak a ti tawh hle. Hmeichhe sehhel ve tak a ni bawk a, a hmelah erawh hlau hmel emaw huphurh leh zam hmel eng emaw a lang miah lo lehnghal. Pasalṭha Bilhthanga pawhin mak a ti ru viau zawk a ni. A chau tawh em tih ngaihvenin a melh leh zauh zauh ṭhin a. Ani Pasalṭha Bilhthanga hian ral man angin dar tleipui pawh hi a chei bawl chiah lo niin a lang. Chutiang taka nula hmelṭha chu dim lo taka han tih kual nawk nawk chu a hreh ve deuh ber a ni awm e. Hmun pakhata an chawlh laiin Pasalṭha Bilhthanga chuan, Khua kan thleng ṭep tawh a, Kan thlen hunah engtiangin ngei chungah ro an rel dawn ka hre hauh lo. I awm dan a zirin i nuam sa in i nuam sa lo thei tih i hre reng dawn nia. I hma hun chu i kutah awm tihna a nih chu, a ti a. Dartleipui chuan engtin mah chhang lovin hrehawm pual an tak loah chuan pasal tha Bilhthanga bawk chuan, Ka sawi chu i hria em? a rawn ti leh ngat a. Dartleipui chuan ngeiawm zetin, Chu, sawi eng emaw i lo nei a ni maw? a rawn ti a, Pasalṭha Bilhthanga chu a thinrim ru kher mai. Hmeichhia ni ngat lo se lang chuan a khawih chawrh duh ngeiin a rinawm bawk. Awle, i hre lo a nih lei thu thu a ni e, ka sawi zo tawh a lo ti ve hmak. Dartleipui chuan, Anih chuan kan kal leh tawh mai dawn em ni? Khaw thlen thuai thuai pawh chak awm e, a rawn ti leh ta a. Chutia chak zawk ni awm taka kal rawttu han ni ta chu Pasalṭha Bilhthanga pawh a hawi hai lek lek. Tho ṭuih ṭuihin an kal leh ta a ni. Heti lai hian Hmawngkawn lamah Lalkei Hranga pawhin ṭum danga an lo tih ṭhin tawh ang bawkin an khua rawn run ngawt tute chu en liam mai mai a tum lo hle. Luangzaw leh ṭanrualpuite chu an khua luh chhuah an lalte zirtirna pek ngei chu a tum ruh hmiah mai a ni. A fapa te a lo nghak deuh na a, ni thum a ral pua chin an hriat tak si lo ah chuan a fapa te hnu zui ni pah fawm a chet chhuah zai chu an rel ve leh ta. Ama ho ngeiin tlangval zahnih rual zet hruaiin Luangzawl lam chu an pan ve ta a ni. An zingah chuan Pasalṭha Thuama te unau leh Pasalṭha Zahmuaka, Mankunga, Pawrhthanga leh Sangvunga pawh an tel ve a. An thiante mi eng emaw zat kha an chan ve bawk nen an thinrim chu an chik ngur ngur lo chauh a ni. An thahnem tham bawk a, an thlen chin pawh a hriat hle. Tun dinhmunah ngat chuan tih thinrim an awl ngawt ngei ang le. Nilengah an kal hnuah chuan tui hnaih deuhna lai hmun remchangah riah tumin an inbuatsaih a. Valupa Zahnghina chuan tlangvalte chu an tih tur kawh hmuh zung zungin tlangval ho pawh an lalpa tel ve bawk nen zel thel hmuh tur an awm miah lo. An phe vat vat hlawm a. Rampalai lengah mi zahnih tha lam ei tur buatsaih chu hau tak ve bawk nen. Hmun eng emaw zatah hmeichhe min chaw leh sa an chhuang so barh barh mai. Pawrthanga awmna lam chu an ri leh hak thin a, a thusawi hre pha ve chiah lo te pawh chu an keh hau hlawm mai a ni. Chutih laiin Hrangruma te ho pawh kawng tum lam hawi chuan an thu thap mai. Ni pawh nuthlawi chhawni khup chen vel a ni tawh ang tihah chuan khawchhung lam atanga thawm rawn kal chu an hre ta a. An thawm hriatna lam an han bih chu tlangval paruk hi hmanhmawh takin an rawn kal hlawk hlawk. Hrangruma chuan. Anni ho saw lam kal tura tir an tum te kha an ni khawp ang le, khawimah an thleng tur a ni lo, a ti a. Thanpawra chuan, Engtia lam kal tur an nih leh nih loh i hriat ngawt chu le, lo tiin Hrangruma chuan zan lama lal inthawm an ngaihthlakah an thusawi te chu han hrilh puat puat a. A sawi zawh hnuah chuan chu mite pawh chu an rawn hnai tawh hle. Lo bih karin an zawn an rawn thlen chuan zuan chhuah thut pa an chem vai chhuah pawp mai chu an rual a, leh pawh an ti ve hman lo va ni ber, an tlu fai nghal duak mai. An ruan dah bo dawn lai tak chuan ram lam atangin thawm an hre leh ta a, rang lutuka kawng sirah ruang te chu hnuk lutin an biru nghal vat. Reilo teah dar tleipui ngei chu a kut phuar chungin a rawn kal ta hnak hnak a. Hrangruma chuan a thiante chu tumah rawn la inlan ve lo tura hrilhin a diara hmai tuamin kawng lai takah chuan khaw lam hawiin a lo ding teuh mai. Pasaltha Bilhthanga pawh chuan rawn hmu thuaiin, Kha, nang kha tunge i nih? a rawn ti that a, chhana erawh chu a dawng lem lo. Tunge i nih? Min hnungchhawn lo khan helam hi rawn hawi teh. Pasaltha Bilhthanga i fiam mai mai chi ka ni lo va nia. Vin deuh thakin a ti a, Hrangruma pawh muang changin a inher ve ta. A mit chauh langa a hmai a tuam tlat avangin Pasaltha Bilhthanga bawk chuan, I diar kha la thla la, i hmel han ti lang thuai teh, a ti a. Chutih laiin Dartleipui thung chuan Hrangruma chu a mitmengah chuan tunge a nih a hai lo chiang kher mai. A lawm lutuk chu au chhuak lo chauh a ni. Chutah Hrangruma chuan a hmai tuamna chu muang chang han la thlaiin, Khai le, ka hmel chu i hmu ta a, engtin nge ni zel dawn? a ti a. Pasaltha Bilthanga chuan, Tu chu nge i nia, khalai ka kawng dal a i lo din ngawt mai ni, a rawn ti leh that. Hrangruma chuan, Tu dang ni lo ve, ka nupui tur i lo hruai daih sia, ka lo nghak ngawt mai che a ni, a rawn ti a, Pasaltha Bilthanga meng kawk mai. Dar tleipui nena inkawp a nih chuan meipui pasaltha an tih thin ngei kha a ni tih a chiang lutuk tlat. Chutah nuih hak pahin tak zet che chuan Pasaltha Bilthanga kuta awm tawh hi chuti mai lak hran theih a ni hleinem an ti ve ngawt a. Hrangruma chuan Chuti mai lak ka tum lo ve, nangmah chawp khan ka hnu kir dawn che mawle a rawn ti bung nghat mai. Pasaltha Bilhthanga tan kawng dang thlan tur awm tawh hek suh. Inher thutah Dartleipui chu inphen nana hman a han tum a. Ani Dartleipui lah chu a lo tawlh hnung fe tawh mai si, man phakah a lo awm tawh lo hrim hrim. Tlan pheia va man leh hram tur chuan a hnungchhawn tur chu a hre chiang tawh bawk si. Chutah rawn inher lehin, Naupang ka that dawn khawp che, a ti a. Hrangruma chuan, I thei a thu le, a lo ti rum chhak mai. Chutiang taka amah hlau lotu chu eng mi pawh ni sela thah ngei tumin Pasaltha Bilhthanga chuan chem nen a rawn zuan chilh ta a. Sah fu erawh chu a nei lem lo. Pasaltha Bilhthanga chem lo bum nana tlem tawlh chhawnin Hrangruma chuan, Nang hian meipuia rorelna chu i hmachhawn ngei ang tih leh vir zawk pa a kawl hnam vai chhuah pawp chu a rual a. Pasaltha Bilhthanga pawh a lo la indang ve hman tlat. Rang lutuka a chem kawm a vai chhuah leh zawk pawh chuan a fuh bik chuang lo. Chutah sawt thauh thauhin a zuang thut a. Pasaltha Bilhthanga nghawng zawn velah a kawl hnam chu a hawlh phei zawk. Chu pawh chu a lo dang ve leh hman tho. Leia tum ruala chemkawm chu vai kham phei puatin chumi rual deuh thawl chuan a kawl hnam chu chho zawngin a han vai leh pawp a. A ran em avangin thalfang pawh lo vai per a nalh thei khawp a rang ve pasal tha Bilhthanga meuh pawh a him kim ta lo. A awm leh a khabe hmawr chu a thi zaih zaih mai. Chutia thisen chhuak hmasa zawka han tang chu a thinrim tak zet. A chem chu rawn vai dawk ve nghal zawkin Hrangruma chuan awlsam taka lo dan tleu pahin a chem kawm chu a lo vai chhuak ve zat bawk. Pasaltha Bilhthanga ban puam chu kak leh hlaiin hmuamda chhung vel an inbeih meuh chuan Hrangruma pawh chu a him kim tawh bik lo. A ban puam chu zungchal chen velin thuk lutuk si lovin a kak ve hlaih tawh. Chutih laiin Pasaltha Bilhthanga chu a kum bih tam zawk a nihna lo lang tanin a thaw kiar pap pap tawh a. Tha thlah miah lo a hrang rum a bawh miah miah vang chuan a chem vai chhuahna hun pawh chu a nei tawh meuh lo a ni. Hrang ruma chuan a kawl hnam chu vai chhuah puat pahin a thu hniam nghal a. Thu chung chuan a sir lama sawh sawn zauh pah a chem kawm a han vai chhuak leh chiah chu pasaltha Bilhthanga ṭe that a ṭhing ṭhi ta hnawk mai. Rang lutuka pasaltha Bilhthanga hnung lama zuan phei pahin a tukhum a a kawl hnam fawnga han chhu leh bur mai chu a tlu zui ta hnawk mai a ni. Chutia pasaltha Bilhthanga ni khawhre lova tluk takah chuan a naute ho pawh rawn tho chhuakin hrang rum a chuan. Meipui rorelna pek turin a nunna kal a zu a nih kha, a ti thum dat a. Phirthanga chuan, Kan thlang deuhah khuan hmun rem tak a awm e, lo tiin chu lam pan chuan Pasaltha Bilhthanga chu an zawn thla a. An thlang deuh zawl zau tawk tak laiah chuan pang kung lian zet mai lo dingin tah chuan an phuar bet a. Thingtang ro fawmkhawm tur a tam bawk a, kar lovah an chhep vum thur mai. Hrangruma chuan, Khua kan la hnaih ve deuh si a, a ka kha hnawh ula, mei kha la kai nghal rawh u, a ti a. Hmawngkawn chinghne rual te pawh chu an phur tak zet. Hrangruma sawi ang chuan tiin an din hual thap mai a. Mei chu alh nasat takah chuan Pasaltha Bilhthanga pawh chu a rawn harh ve ta. A tal chhuak thei si lo. Main a hliau nasa bawk si, au chhuak tur lahin a kan hnawh tlat bawk si. A khur ngawt ngawt mai a ni. Mei alh re meuh chuan pasal tha Bilhthanga chu a hmin hneh hle. Thanpawra lah chuan, A sa chu ka ei chhin dawn a mawn le, tiin a pan hnai hrut hrut a. A chem chuan a ban bul ti chu han hlep zauh a. Ei ni awm takin hnung lamah a paih liam ru zauh. A thial der nuau nuau a, chutah chil lem khulin. A tui phian mai a, zanriah hmeh a hmang teh ang u, an ti chu an nuih pawh za lo, an lo ner nang nang hlawm. Sang Thianga chuan, Nang hi ka kawm tawh dawn lo che, mihring sa ei, hring ei nih kha, ka ten lutuk uak thui, a ti a. Thanpawra chuan, I la ei ve loh vang a nih kha, saw a thei sa um mu saw va thial ve tawl tawl chhin teh, I rin ai mai na tui ang, a ti a. Sang Thianga chuan, Kal mai teh, hnaih pawh min rawn hnaih hlek suh, lo ti hlukin a nui leh dar dar thin. Anni hrang Ruma leh dar tleipui pawh ding dun ranin midang awm lo ngat sela chu an inkuah uluk viau ngei ang. An hlimna chu a sangin tu dang mah an ngai rih lo kher mai. Mahsela an hun tawn mekah hian lo interek falna chi ni hek lo le, an lo inkut zungpui sual vel mai mai a ni awm e. Chulai an tih tur te an tih zawh tak hnuah chuan pasal tha lai awra chuan, Khai le, room-ah engtia chet han thawh zui zel tur nge ni ang? Kan let leh mai dawn nge? a ti a. Hrang room-a chuan, He khai, let leh mai lo ve. Helai kan thleng ta sa sa phuba kan lang chu le. Kan tlangval sawmnga zet min thah sak man leh kan nunau te an tih mang an man chu kan ṭhing let ngei tur a ni, a ti a. Mawngkawn chinghne rual te pawhin an lo pawmpui hle a ni ang, an lo thum ve hak. An tih hmasak tur ber an ti hlawhtling tawh bawk a, daltu nei hauh lovin chet an thawh thei tawh dawn. An phur pawh hi a awm viau tho mai. Hrangruma chuan. Ka rin danin kan pasal tha leh tlangval eng emaw zatin helam hi an rawn pan tawh ngeiin ka ring a. Tlem let leh hlek ila, an lam kal tur te kan dah tha tawh bawk a, riah hmun tur kan zawn a ngai a ni. Naktuk nileng engmah ti loa kan awm hnuah zan lamah khaw chhung kan lut ang, a ti a. Hnial tu emaw rawtna dang han au chhuahpui an awm lo bawk a, riah hmun tur dap turin an che chhuak leh ta a ni. Mi panga te erawh an mitha te ruang dah tha deuh turin an kal hrang thung. Nia tlak fel meuh chuan an riah hmun turah an kim leh thap tawh. Hrangruma chuan dar tleipui thal tur chu a siam sak malh malh a, midangte pawh chuan thal fang an lo suih ve mawlh mawlh bawk. Zanriah an bar kham hnuah chuan Thanpawra chuan, Thiang Lulian, nichinah khan kha pasal tha sa ka ei tak tak emaw i ti a ni maw? an ti tha leh a. Sang Thianga chuan, I ei i ei, ka hmu vek che. Sa duh chhung an lo ti thin cheu hi dawt a nih loh zia ka chiang ta hle mai, a ti a. Thanpawra chuan nuih hawk hawk pahin, Thiang Luliana chu le, i mit han chak loh dan em em hi chu. Hnung lama ka vawm liam zauh pawh kha i hmu lo a maw? a ti a. Sang Thianga chuan. Dawkual zut zut suh, i ei a, kan hmu a, chu chu a ni mai. Phakual leh tur chuan ei loh mai tur che nia, a lo ti tlat. Dar tleipuina, Kei chu a paih zauh lai kha ka hmu, a lo tih tak erawh chuan Sangṭhianga pawh chu a ngawi ve ta chauh a ni. Lalkeihranga te pawh hma rawn sawn ve zelin karah zan hi an hmang ta a. Thinrim neihna nawr kal an ni bawk a, a chak pawh an chak par par hle. Ani pawrhthangal thakham deuh tawh chuan, Thla chu nei la kan thlawk anga kan thleng vat mai tur hi a nia, a ti a, Sangvunga chuan, Thla chu nei la, i thlen tumna hi i thlawh pel daih thinin a nia ka rin ni, a lo ti a, an nui hak. Pawrhthanga chuan, Siamtu pawi ka dem deuh. Sava te pawhin ke an nei tho va, thlawhna tur thla a siam tel bik a nia, a ti a, a ngawi dat. Mahse, vaihlo fun uai tur an nei ve chuang lo, a rawn tih zawm leh chu an va han nui nasa tak. Sangvunga chuan, Sava ho hi i vaihlo fun tia kha nei sela thlawh pawh an thlawk thei na. Tawng hlek a vaihlo fun ti reng mai, a ti leh hluk. Pawrhthanga chuan, Hekhai, vaihlo fun hi hlu deuh asin. Thla nei lo chung pawh hian min thlawh tir lo chauh hian ka hre thin. Tlem chu ka thlawk thinin ka hria, a lo ti leh a, tlangval hovin an va han lawm tak. Sangvunga chuan, Nang pui ro hi i thlawk thin tak a ni ang. In khumpui reng a bengchheng thin mai, a lo ti leh chu tlangval ho lawm zawng tak a ni a niang chu. A khekin an khek rawih rawih mai a ni. Pawrhthanga chuan, Sangawi run min lo ngaithla thin a ni maw? Nang hi i beng a vir tlat. Tluk loh te thawm ngaihthlak ruk duk duk hi i sim hlei thei dawn lo a nih hi, a rawn ti leh a. Ani Sangvunga lah ngawi duh bik hek suh. Kal mai mai teh, i pumpui khan vaihlo fun i nih kha, lo tiin tlangval ho chu an dir tlek tlek mai. Hrangruma te pawh nileng a luang zawl an bih thlak hnuah chuan an che ziah eng emaw hlauhthawn deuh an nei tih chu an hre ta a. Ralveng te pawh an indah thar tan tih chu an hmu. Chuvang chuan ralveng te helna tur chu an bih nghal char char a. Lal in hnung lam kham sang vak lo lawn liam mai theihna a awm tih pawh hmu chhuak thuaiin chulaiah chuan zan lama lawn liam ngei chu an tum ta a ni. Zanriah an bar kham chuan vaibel zu in an han thu muang leh dar dar phawt a. Khua thim dawn hnai ta maw tihah chuan lal in hnung lama lawn chhuak tur chuan an che chhuak ta. An lawna tur lai hmun an thlen chuan khua pawh chu a thim chiang tawh hle. Meichher nen pakhat chu a han lawn zai zai a. Lawn chhuak thuaiin kham kawva thing lian tha takah chuan ram hrui an herh khawm chu nghet taka thlungin a hmawr lam chu khamah chuan a thlak thla a. Chumi hmang chuan awlsam takin an inpawt kai zung zung mai. Dar Tleipui pawh harsa ti lem lo takin a lawn kai ve mai bawk. Chulai kham kawah chuan hun eng emaw chen an han thu chawl leh phawt a, Hrangruma chuan, Mipa ral kai chin chu tu pawh kan hmuh apiang kan phil nghauh nghauh tur a ni. An ruang chu inhnuaiah kan dah zel bawk ang. Leng hnawt ara khuan chuan helaiah hian kim leh vek tawh tur a ni ang, a ti a. A sawi zawh hnuah chuan khaw chhunga vak darh turin an che chhuak ta. Hrangruma leh Dartleipui chu lal inhnuaiah chuan an han tawm ren rawn phawt a. An beng verh zawng engmah an hriat tak loah chuan lal inhnuai lam atangin tualah an chhuak a. Naupang pawn to thawm hriat tur a awm nak nak mai. Upa in ni awm tak kiangah chuan ding dun ranin nakin deuhah chuan tu emaw tlangval pakhat hi hmanhmawh takin lal in lam pan chuan a rawn kal a. Ngun taka lo thlir dun ranin lo hnai zelin an awmna zawn a lo thlen chuan a rawn hmu ve lo tih hriat takin a kal pel a, lal in lam chu a pan ding vat. Lal inah chuan lutin hmuamda chhung vel a ral hnuah chuan rawn chhuakin a lo kalna lamah bawk chuan a let leh ta a. An lo melh ran ran a, a rawn kal pel chiah chu hrang ruma a dawk chhuak phut a. Lu uai hnawp a sat nghal burin a tlu tur chu dawm dingin an awmna bul in hnuaiah chuan a hnuk lut a. A lu chu tanin lal in kianga thing khawn chungah chuan langsar taka a dah hnuah Dartleipui nen kham ko lam chu an pan leh ta a ni. Lenghnawt ar khuan hma deuh hlekah an kim leh thap. Pasal tha lai awrha chuan, Enge maw kan an hlawm le? lo tiin an han sawi khawm nak nak hnuah chuan mi 15 lai an that hman hi a lo ni. An uai chhohna khamah chuan uai thla leh diat diatin a tawp berah phir thanga chu. An hrui phuar chu phelh leh vekin an hnu hma chu a chul reh leh vek phawt a, khamah chuan a chhuk ve leh. An riahna tur hmun an thlen chuan zanlai a hnai thuak tawh awm e. An mutna tur theuh lam panin an mu nghal diak a. Hrangrum erawh chu muhil mai thei lo va, amah si chet a dar tleipui muhil thawri te chu a ngaithla leh vung vung zel. Mutthilh ngial a tum pawhin a harh tulh tulh niin a inhria. Eng eng emaw a ngaihtuah kual a, khawvar dawn hnaih lamah chuan a lo chhing ve sek ni tur a ni. Thawm ri deuh sat sat chuan tiharin a tho chhuak a, khua pawh var tawhin ni a lo chhuak tan mek tawh. Dartleipui chuan nui ver ver chungin, I mutui lutuk a ka kai tho duh lo che anih kha, a ti a, Hrangruma chu nui sup. A hmaite chu phih thuak thuakin a thiante hnenah, Helaia awm reng hi a him dawn lo. Nizana kan chetna te an hmuh chhuah hunah chuan kan hnu zawngin an vak darh viau maithei. Chuvangin awmhmun kan sawn ang a, kan hnu rawn zawngtute phil kan lo tum dawn a ni, a ti a. Pasal tha lai awrh a pawi. Ni e, chu chu a tha ber ang. Tukthuan kha bar zung zung ila hmanhmawh deuh pawh sual lo vang e, lo tiin tukthuan bawl te chu a tul ang anga pui nghal sawt sawtin an inpeih hnuah chuan an bar ta a. An bar khamah vaibel te han zu leh te tein chumi zawhah chuan mi panga zela inkawpin an vak hrang ta a ni. Luangzawl khawchhung erawh chu an mang ang kher mai. Tlangval 12 te zan lamah Zawlbuka an riah loh thu val upaina hriat chuan mak a ti deuh a. Chung tlangval ho chu an chin a bih ruk tir deuh a. Tlangval ho lah chuan in lama an riah loh thu chu an hre thuai a. Chutia mak ti tak chunga an awm lai chuan Lalmual lam atangin ṭe chul thawm an hre ta. Chu lam chu pan nghalin an rin loh lutuk maiin an zawlbu kai pui ngei. Tlangval lu bung lek lek upa pakhat in hnuai lo awm reng chu an hmu ta a. Val upa chuan, E khai, heti chuan a dik dawn lo tawp mai. In hnuai tin kha han dap chhuak vek teh u, a ti a. Tlangval te pawh te chhuak nghalin a dapa an han dap takah chuan midang ruang 14 ngawt chu an hmuh belh leh ta. Lalngur Lianana khaw chhunga thil thleng a han hria chu a thinrim tak zet. A tu phiang sen chu nge hetianga ka khaw chhunga chet han thawh chu le, zawng thuai rawh u. A tua pawh ni sela a luin kan sah lam a mawi ngei tur a ni, a ti kuk kuk a. A pa Laltai kawnga chuan, Ngun taka kan ngaihtuah ngai a ni. Ral veng kan indah chung pawhin khaw chhungah hetiang hi a thleng a ni a, tumah an lu laksak an ni lo bawk. Khaw chhungah hian a titu hi a lo awm ve reng thei tho a nia, a ti a. Lalngurliana chuan a pa melh ha chungin, Uai, a titu chu ka khaw mi ngei a nih i ring deuh tihna em ni ka pa? a ti a, Laltai kawnga chuan, Rin pawh ka hre lo, thil ni thei ka sawi ve mai mai a ni. Ral vengte thu zawt chiang hmasa ula tha ang, a ti a. Lalngurliana pawh chuan zan lama ral vengte chu a koh tir nghal a, an lo thlen hnuah, Nizanah in ral venna hmun pal tlang an awm em? an ti thawr mai a, ral veng zinga mi pakhat chuan, Awm lo Lalpa, lo tiin, Chu, i chiang chiah maw? a han tih leh pawhin, Lalpa ka chiang khawp mai a lo ti ve tlat bawk si a, a ngaihna an hre lo tlang tak zet a ni. Chutianga titu han rin zawn tur tak ngial pawh an hriat tak loah chuan lal ho chu an inrawn khawm a. An thutlukna angin dai velah an hnu zawng tura tlangval te tirh chhuah chu tha an ti tlang ta a ni. Mawngkawn khua te thil tih a nih chu an han ring deuh na a, hetianga chet an thawh ngai an hre si lo va. Anni chuan an lal te ngei kha an luh chilh thin kha a ni si. Ring deuh, ring bur si lo ang hian an awm a ni ber. Tlangval ho pawh thlan lai tur mi thenkhat indahin midang zawng chu ral hnu zawng turin an chhuak ta a ni. Dai an thlen chuan insem darin hnu chu an zawng tan ta a, a vang nek. Vak zau zelin hnu eng eng emaw chu hmu ve bawk mah sela han chhui thui kha dawl mang bawk si lo. Mahse nakinah chuan tlangval pakhat hian hnu thar zet hmuin mihring hnu ngei tih pawh hai rual a ni lo va. A thiante pahnih chu kovin a hnuhmuh chu a han kawh hmu a, anni pahnih pawh chuan mihring hnu ngei tih hriain hnu chu an zui ta a ni. An hnu zui lai chuan an thlang lam kawr thuk an tih mai thin kawr lam nga vel zeta thuk lam chu a pan zel a. An zui thui zel a, hnu chu a chiang tulh tulh. Chuta kawr an thleng tep tihah chuan tuemaw hi kawr kam maiah chuan anmahni hnungchhawn zawng hian a lo ding a. Pakhat chuan, Kha, tunge i nih? Helam rawn hawi teh, an ti that a. Chu pa chuan a hrelo nge nia a hrelo der zawk tih pawh hriat ni suh. A awmna ngaiah chuan la awm rengin vin zetin, Tunge i nih? a ti leh a, chhanna erawh chu a dawng lo. An hnaih thla zel a, mau tluk hnih vel lekin an inhlat tawh ang tihah chuan an sir lehlam lehlam atangin thal fang hi a rawn thlawk chhuak rual zawk mai. Pahnih chu an thlawk a tlang zawk. A la him chhun tlan let tuma a inher chiah tihah chuan a tukhumah hma lama tlang zawk khawpin thal fang hian a rawn thil leh ta a. Hma lamah bawk thlawrin a leng nghal awt awt mai a ni. Hrangruma te ho pawh rawn chhuakin an mithah te a an thal fang chu phawi leh vekin an ruang chu a letlingin thingah an khai a, an kalsan ta a ni. Pasalṭha lai awrah te pawh chu an che fuh kher mai. An tawmna lam pana tlangval pathum rawn phei te chu lo bih ran ranin an zawn an lo thleng chiah tihah lo zuan chilh thutin kar lovah an tuk thlu fai vek. An ruang chu hmuh har lutuk loa an dah hnuah an inthiar fihlim san ta a ni. An inthiar fihlimna lamah tlangval pathum dang hmu lehin an thawm an lo hre hmasa a. Mahsela an thiante thawm emaw tiin tumah an lo ral khel lem lo. An lam chu an lo hawi thap. Pasal tha lai awrah chuan a naute an hriam hum sa tura hrilhin thawk leh khatah dawk chhuak thutin Luangzawl tlangval tena an lo hmuh chian theih meuh chuan tan lo khawh ve turin an inhnaih mah mah hman tlat. Chem an lek chhuak ve hman trawk tihah an nin an rawn vai chilh hnan tawh bawk si, an ṭe ṭhawt ṭhawt tawh mai a ni. Kar lovah vai thlu leh duakin thawm kha an chhuah nasa bawk nen hmanhmawh takin an kalsan nghal a. Tlai lam ni pawh a hniam viau tawh ang tihah chuan an inhmu khawm leh ta a ni. An chenna lam an han sawi leh nak nak chu mi 80 zet an lo dah tha hman hi a lo ni a. Luangzawl tlangval indona chhuak ve lo te pawh chu an thawl hawk tawh ngei ang le. An riahna ngaia riah chi a nih tawh lo vangin thui tak chu an let leh a. Ni tlak dawna ruaiah puk ang reng deuh, lung inkhawh chhuak hnuai hul tha zet mai chu hmuhin a zau tha bawk a. Chulai hmuna riah chu remchang an hriat avangin a bang tur te chu an han siam sawk sawk a. A bang an siam zawh hnuah phei chuan riahna nuam tak tur a ni. Zanriah tur te buatsaih leh zung zungin an inpeih hnuah chuan an bar a. An bar kham hnuah chuan vaibel zuin meina lutuk loa an chheh chu an thut bial laih. Han pawrana dawt sawi han tum leh tan chu sang thianga chuan, Tunah kan dawt bur kan lo hawng ang, a lo ti khauh mai a. Thanpawra thil sawi tum pawh chu a hawi vual vual ringawt mai a ni. Chuti laiin Luangzawl khaw lam ve thung chu an va han buai tak. Nuchhuia tlangval chhuak zing atangin mi 80 ngawt an rawn kir ve ta lo tlat. An chin an inzawh laiin tumah hria an awm si lo. Zawn leh nghal mai an han tum chu Lalngur Liana chuan, Zawng tawh lo mai rawh u, beisei tur an awm tawh chuang lo vang. Khua hi uluk takin veng ula, naktuk lama an ruang hlawm tur a awm emaw in va bih mai zawk dawn nia a ti a. Pasal tha rilru nge nge chuan thil a chhut thiam deuh niin a lang. An lal thil tih dan chu mak ti viau mahsela tumah phun nuai an awm chuang lo va. Tunah chuan Luangzawl khua tlangval 50 pawh an awm tling tawh tlat lo. An tlangval rammua chhuak te chanchin lah hriat tur a awm tawh bawk si lo va. A chak lo zawkah tang ni ta sela hmawng kawn lam hi an rawn lan a hun tawhin an hre bawk si. Ngaihtuahna buai ru tak chungin an lal te ho pawh rinthu an sep kual vel mai mai tawh. A tira an tawng pawr hlawm tehlul nen tunah chuan tumah an pawr hlei thei tawh lo a ni. An pa ber lal tai kawnga chuan, Chu chen chen chin hre lova awm ngawt chu a dik lo ve. Kan tlangval cha te lo thleng se la, engmah hriat kan la neih loh chuan chin bih tur pawh kan intirh mai a tha ang, a ti a. Lalngurliana chuan, Ni e, naktuk tlai lamah chuan tualte lam chu an rawn thleng tawh maiin ka ring, a lo ti ve bawk. Mualpui Lalthangpuia chuan, Kei, vawiin thil thlen dan ka ngaihtuah hian tute emaw hi chuan min chang reng niin ka hre tlat a ni. Nizan lawkah khawchhungah khatiang thil kha a thleng a ni a, vawiin lamah hetiang hi a ni leh bawk si. Zanin lamah chuan min rawn luh chilh huk mai te a nia ka rin ni, a rawn ti a. Tualte Lalzaruala chuan, Thangpuia thin hi chu aw, hlauh hi i ngah thin lutuk a. Min rawn luh chilh huk dawn ni sela, zan lama khaw chhunga rawn chet hmasa kher kha a ngai na. Rawl rala chet thawh an tum zawk a nih hi, a ti a. An inhnial deuh laih laih a, pa ber Laltai kawng an a khap hnuah chuan an ngawi thap hlawm mai. Chutih laiin Lalkeihranga te pawhin luang zawl chu an rawn hnaih tawh hle. Khua a var a, a tuk nilengah an kal leh hnuah chuan an thleng var var tawh ngei ang. An hmeichhe thut hual chuan titi laih laiin Pawrhthanga chuan, Kan tai te ho pawh chu enge maw an chin ni ang aw? An ni an lo man der mai ang ka ti. Chu erawh ka ring chiah si lova an ti thu tak ve khuk a. Sangvunga chuan, Ngaihtuahawm an ni lovang. Ka rin dan tak phei chuan luang zawl huan rum thaih velin a nia ka rin ni. Tlangval kha zat a mal pawh ngaihtuahawm loh thiau kal kha an ni a, a ti a. Kei hranga pawhin, Ni e, kan ngawi run a sawi ang chu ka rin dan bawk a ni, a lo ti ve bawk. Thil dang an sawi kual leh hnuah chuan leng hnawt ar khuan hun awm velah mut zai chu an rel ta a. A tukah hma takah thovin tuk thuan tur an bawl a. Tlangval zahnih rual ei tur ram palai lenga buatsaih chhung chu a rei nek. An inbawl peih meuh chuan ni a chhuak lek lek tawh. Tuk thuan an bar kham hnuah chuan luang zawl lam panin an inchhir chhuak leh ta a ni. Hrangruma te ho pawh chet thawh tum tawh rih lovin an tawmna hmunah chuan beng chhiranin an awm a. An tawmna i hmuh mai awl tak ni lo mahsela fimkhur hmasa ka tha tih hriain an thlang deuh thing lian tak zar du maiah chuan ralveng pakhat an indah a reng thung a ni. Luangzawl lam hian chuti chiama an rawn chhui zui ngam an ring tawh chiah lo va. Mahse thil thleng palh thut thei a nih avangin an inring ru reng thung. Tlai lam lo sul haw hun a pel tawh awm e tihah chuan ralveng chuan thawm a hre ta a. A thawm hriatna erawh luang zawl lo lam atangin a ni. Uluk taka lo bih ran ranin hmuam da pawh a ral hman lo ang tih tura a awmna atanga hla vak loah hian pasal tha thuama a rawn lang hlawl mai a. A hnungah Pawrhthanga leh an lal kei hranga a rawn lang ve bawk. Ralveng chuan Hrangruma te chu ko thuaiin a thil hmuh a hrilh hnuah chuan Ralveng ina hmuh te tawk turin Hrangruma chu a kal a. Thui lutuk pawh kal a ngai lo, an rawn kalna tur takah chuan lo dingin pasaltha Thuamana Hrangruma han hmu thut chu E, Ruma teh hlawl chu an ti hluai a. Pasaltha Thuama tawng thawm hriain Lalkei Hranga leh Pawrhthanga pawh an rawn hnai ve vat. Pawrhthanga chuan. Ruma, khawiah nge i thiante in la him kim maw? Pui chu khawiah nge? a ti a. Hrang Ruma chuan, Kan zaiin kan tha a, pui pawh kan kiangah a awm tawh. Ti tawh u, khilai deuhah khian kan inkhuar a, a rem phian mai, a ti a. Kei Hranga chuan, A that hlauh chu, mahse kan tam phian sia min dawl zo meuh dawn em mawni le? a rawn ti a. Hrang Ruma chuan, Dawl zo mai ang lo tiin an inkhuarna lamah chuan an inzui chho ta duah duah mai. An han thleng chho chu an rin ai takin a lo rem a. Mahse mi zahnih chuang mah tan chuan a fai sa lai chu a zim lam deuh a ni. Han vai eng thuak thuakin an thu ta hmur mai. Thanpura chuan chet an lo thawh tawh dan te han sawi zat zatin a sawi zawh hnuah chuan Keihranga chuan. A ni maw, an tawm im viau dawn a nih chu, fimkhur pawh an fimkhur tawh ngei ang. Mahse chu zawng ngaimawh tham a ni lo. Zanriah bar khamah kan che chhuak nghal ang lo tiin an pawm tlang ni tur a ni, an bu nghat nghat hlawm. Valupa Zahnghina chuan an tlangval te chu zanriah buaipui tura tiin an che nghal phat phat a. An peih hnuah chuan bar nghalin an bar khamah vaibel te han zu muang leh te tein luang zawl lam chu an pan leh ta a ni. Luang zawl dai an thlen chuan leng hnawt ar a la khuang lo deuh a, ral veng pawh an lo indah uluk hle. Kei hranga chuan, Ral veng an lo indah ve tlat mai, kan tawn tlang a ngai dawn a ni, a ti a. Thanbawra chuan lal in hnung lam atanga luh theih a nih thu sawiin, chur atanga mi eng emaw zat luh a, chhung lam atanga ral vengte dah tha tur chuan ruahmanna an siam ta a. Hrangruma hovin pasal tha Thuama te unau nen tlangval 20 vel chu lal in hnung lam atanga lut tur chuan an kal a. An chak tlang bawk a, an thleng har lem lo. Phirthanga chu lawn chho leh nghal zawi zawiin a hma an hrui suih bawk kha suih lehin chuta rang chuan awlsam takin an lawn kai leh ta a. Fimkhur takin khawchhung lamah an vak lut ta a ni. Hrangruma leh tlangval panga vel chu thim zual lai zel belin kawtchhuah lam panin an kal a. Ralvengte pawh rin ai takin an lo inthlah dah niin a lang. An vaia mi pali niin pakhatin a silai a hum tih loh chu thal leh fei bak an hum lo. Hrangruma te pawh khawtual mi ni awm taka ralveng te awmna lam pan chuan pan zelin thawm pawh an dim lo va. Inbe thla bawrh bawrh chunga kalin mau tluk hnih vel bakin an inhlat tawh lovang tia ralveng zinga mi pakhat chuan, Kha, eng nge in rawn tih dawn, a la hma hle si a, tiin. Hrangruma chuan a aw tlem a han ti danglam deuhin, Ah, kan Lalte nangmahni pui tur chevin min ti leh hnuhnawh nih hi, a ti a. Ralveng te pawh chuan rinhlelhna an nei lem lo va ni ang. A ni maw, lo kal tawh u an lo ti ve mai bawk. An hnaih zel a, an hmeichhe engin an hmel a chhun pha chiah vel ang tihah chuan hrang rum an. Tunah ti sapin an dawk chhuak phut a, an vai thlep nghal hnawk hnawk mai. Chutianga an rin loh lutuk a bei an tawh tak thutah chuan lo inring a le lo ti hman eih pawh an awm lo. Tlufai ta diakin chang chu a han tum rai a. Chu a chang tum ri chu hriain Lalkeihranga te ho pawh rawn hnai ve nghalin Luangzawl khua chu an lut ta hem hem mai. Chhunzawm zel tur.